Mizoram Today channel thlirtute in zavaiin che bei ule. Khawngaihin he channel hi lo subscribe a, min lo thlir sak thin turin ka sawm a che. Nizan dar sarih vel khan Pu Mawsa Lalremtluanga kum 22 ITI veng Aizawl chu Tuivawl luiah a tla. Nizan dar sarih vel khan Tuivawl ral Saichal ram Darkhuang luia chak ai man tuma kal Pu Mawsa Lalremtluanga chu Tuivawl lui dai kai an tum laiin a che sual a. Tuiah hian tlain a theih ang anga zawn nghal a ni a, vawiin nileng a zawn zui nghal a ni. An tlakna lai hi Saitual town chawmtu Tuivawl lui pumpna bul lawk a ni. Pu Mawsa hi Pi Laltlanzuali pasal niin fapa pakhat an nei tawh a, naktuk hi an fapa kum thumna tur chiah a ni. Pu Mawsa te hi a pu Lalhmuenga keifang te lo zawhna a feh turin Aizawl atangin an chho a, Lo te an zawh tawh hnu zan daruk vel khan chak ai man turin mi panga, Keifang atang mi pahnih, ITI atang mi pahnih leh Bethlehem Vengthlang mi pakhat te chu an chhuak a. Tuivawl an zu thlen hian dai kai tumin an panga chuan an inzui a, tui a lo tamin a lo khauh ang reng a, an che sual zui ta vek a ni. A kal hmasa ber Lalthanmawia Keifang hian tui a lo khauh zia a hriatin Rawn kal tawh suh u tiin a au a, mahse torch light seh kawh chunga va au a nih avangin enge a sawi an hre thei si lo a. Tui dai kai tum chuan an zui ta tho va, an vai hian tuiah hian an tal buai vek a, mi pali te erawh damin an chhuak thei hram a ni. Mawsa hi a kal hmasa ber dawt a ni a, Thui a dai hmain a buai zui nghal mai a, Min pui rawh u, tiin a au a. A hnung chiah kal Lalawmpuia chuan va puih a tum a, zan thil lo ni bawk nen ani pawh chu tui chuan a la zui ve ta mai a. A thlang deuh hlek a, Hei hei a rawn tih hi ka hre leh a, a bak chu a thawm ka hre zui tawh lo, tiin Awmpuia chuan a sawi. An zinga kal hmasa ber kha chu engtin tin emaw ral lehlam a kai hram a, A hnung lama pahnih te pawh vau kamah an inham tang thei hram a, Mawsa va chhan tum ber awmpuia pawh hi tui chuan la zui ve in meter zahnih vela len hnuah mauah a inham tang hram a, Min pui rawh u tiin a au vak vak a, lui kama an ṭam hmun siam te nupa in lo hria in amah zawngtu a ṭhiante chuan rawn zawng zui bawkin an chhan chhuak thei hlauh bawk a ni. Vawiin nilengin Mawsa hi zawn nghal a ni a, vawiin a thawk chhuak kan hriat theih te. Keifang, Ruallung, Rulchawm, Saitual, Sihfa, Saichal, Hliappui, ITI Veng Aizawl, Republic Veng Aizawl. Hmun hrang hranga insem darh a nih avangin mi engzat vel nge thawk chhuak tih erawh a hriat theih mai loh. Nizana vanduaina thlen thu an hriat veleh Keifang khawtlang mi tlawm ngai mi za vel lui kamah an tlei var nghal a, PHE pump house a awm ten ei tur tul ang ang an lo tum sak a, thingpui leh a hmeh bakah dal te pawh pump house lamin an lo buaipui zung zung a, heng te avang hian Keifang khawtlang hruaitu te an lawm hle a, lawmthu an sawi mawlh mawlh a ni. Zanin hian tleivar tur mi engemaw zat an inruat a, hmun thumah insem darin pump house, Saihmar lui chhuah leh phul len kaiah te an inkulh hlawm dawn a ni. Hmalak zel dan tur hi report kan siam leh lai hian sawi ho mek a la ni.